Pangpar hnima bung 28 na vangvat hlauh chuan kekawr hak tur a nia. Ka sawi ve reng asin mawle. Kekawr ha la, i ngal rekah hruiin phuar chip chawih la, chutiang chu tih dan tha ber a nia. I kap thleng thlengin a rawn lawn ang tih hlauhawm a nih hi. A ti bul bul a, la ta mai lo chuan ka khup bawr a kut a lo dawh a, kei lah chu thawk pawh la tha ngam lo khawpin ka lo ip tawh. Mengdere chungin ka zuk bih dak dak a, a kut a vah tir a tum em maw ni? La vat ta che! ka lo ti hlur a, khawnvar tui lo intat la tha tur thisen rim hin hre thei a nia, an taksa pum hi hnar hlang a nih hi, an rim hriatna tha khawp mai. A ti leh zel a, ka thin in a tuar ta meuh lo. Mi mah hlau thla bar a awm laia chutiang thufing lo sawi loh sawi ringawt mai. A koki ah chuan ka theih tawp a nain kan seh sak mai a, ka mung a rawn dum leh rualin vangvat chuan ka khup a lo thleng fel der tawh. Kha, a lo lawn zel a nia, ka ti leh chul a. Min lo ti buai reng mah ta che, i taksa nem lai rawn pan alawm mawle, a ti hluk a, thinrim phei chuan a sawi lo. La vat rawh! Ka tap tep tawh tak tak, ka hmul thi te chu an ding sung sung in ka hria. En rawh le, a tih chuan ka hawi chhuak vat a. Rap thlak hian vangvat chu lo lek kang vaw vaw a, a tal nasa bawk si. Chutih laiin ka hmuh chian loh hlau ni awm fahranin ka lamah rawn lek hnai a, a hnungah chuan hmai ka phum rawk rawk a ni ber. Kan ti hlum ange, chhuk rawh le, a ti leh hnu pawh chuan ka chhuk mai ngam lo. A kawngah chuan ka la kherh bet tlat a. A koki ah ka inham tang tai bawk. Ka lam a rawn thlek pahin, I chhuk dawn na nge? a rawn ti leh a. Dawn e, tih pah a chhuk mai ka tum chu, Ngawi lawk, khuta pawh khu ka hmu, a tih leh vang chuan ka kuah tha leh rang khawp mai. Khawiah nge? Lei lam chu ka en nghal ruai a. Min lo kawh hmuhna lam ka zuk hawi chuan a ken lai aia te deuh hi lo awm a. Hnahthel chungah vakin a lu nge a ke pawh ka hre lo, a rawn tun hru hru a. Hmuh ringawt pawhin ka ṭim sung sung thei a, Lalchhuansanga chu ka kuah nghet hle tawh. Min rek hlum mai ange, nui chunga rawn tih leh takah chuan ka inthlah dul ve ta chauh nghe nghe. Mahse, vangvat lianpui kha lo la keng chu niin kan piah deuh lung lianpui awmna lam chu min panpui a, chhuk tura min tih hma hma chuan ka lo chhuk sawk sawk a. Lung chunga a vangvat ken a rawn dah lai chuan ka lo ṭe ṭhat a. Min melh rum khawp mai. Chutah lunglian vak lo chu chharin vangvat vak sawn tur chiah chu a rawn chhut hnan bur a, a chhutna lung pawh chu keh sawk thei. A thi chiang viauin ka ring a ni. Haw tawh ang, ka ti nghal thawr a, min chhang lovin thingkung bula mau dah kha va la a. Thingkung zar chu a han vaw ri pawp pawp a, a rawn ṭil thla ur ur mai. Chhuk ve ngam tawh hek lo, lung chung aṭang chuan a che vel chu ka lo thlir reng a, min be lo a, keiin ka be lo bawk a. A hmanhmawh lo lutuk mawlh mai chu ni. A tlai tawh ngawt ang a? Ka tih takah chuan ka lam a rawn hawi ve ta chauh a. A phone a bih zawk hnuah ka lam panin a rawn phei a. A hnung a rawn dawh leh mai bawk a, ka hnial hauh lo. Ke a kal ai te chuan ka duh daih tawh zawk. Kawng chho ah muang changin min paw chho a, cigarette a zu pah bawk a, a tih dan chu putar ang ka ti tak tak a ni. Kal lama a thui ka tih teh reng nen, let leh lamah chuan rin aiin zawl kan thleng chho rang a. Phul awmna kan thlen rual chuan min nghat thla ve chauh a, I kawng a kham em? Ka lo tih lai chuan a hmuh e pet sawi nang a, min chhang lovin a zial chu pak khu talh talh thung. Min chhang tawh dawn lo emaw ka tih hnuah tar leh mihur kawng chiah kham thin a ti vei fahran a, ka nui chhuak huk mai. Pu Tari ang alawm le? Ka lo ti zauh a, a zial zuk lai la thla meuhin min lo en a. Ka tar lo a, ka hur a ti deuh hmuk a, ka lo then tha ringawt. I rit khawp mai, a kawng dum pawhin a ti nun leh kher a. Kan kal leh mai dawn emaw ka tih laiin Phula chuan a thu rem sauh sauh a, a ipte puia thil ah te chu a bun rui a. Bawk lawih tham alawm le lo chhar hman, a lian hlawm em em leh nghal a. Lo thu rawh, tih pahin min rawn mit mei zauh a, a bulah chuan ka va thu ve mai bawk. Chutih lai chuan hmeichhe naupang pali hi bucket te khaiin an lo phei hnak hnak a. U Viste, thingsemim kan chhar dawn a, an lo ti var a. An thawmhnaw hak ka en chian chuan an kekawr hmawr chu an tawn phui thap a, min kal pelh zawng te chuan petrol rim an nam ham ham bawk a, nachang an hre bik khawp mai. A thlang berah khan chhuk rawh u, a nal a nia, fimkhur ula. Lalchhuansangan a lo tih chuan an aw sap sap hlawm. Tho mit chhaih a tam em vangin ka invai thuak thuak reng a, Evis-a erawh an chhaih buai ve lo nge ni, zial a zu khu hlat hlat a, a thu awn dar dar reng bawk. Ka lo invai buai lai tak chuan ka bulah rawn tawlh hnaiin ka mal chungah a rawn mu a. Chiang fahran a hnuai lam atanga min rawn melh pahin min nuih var var a. A zial chu rawn lek zauhin, I zu ve duh em? Tiin min lo zawt a, ka lo la ve mai bawk. Mi zingah chuan zuk ka rem ti lo ang, keimah chiah ka awm vangin ka phalsak che nih kha. A tih leh lai chuan ka lo pak khu hlat hlat tawh. Ka zu thiam hran lo a, a tuina emaw a nawmna pawh ka hre hran lo. A khu chauh chu ka duh a, chu pawh chu rimtui ka ti lo viau a ni. A chempui ken chuan thingsimim chu kheh mawlh mawlh a, ei lem lovin a iptepui chungah chuan a dah khawm zel a, a kheh khawm ruih mai. A hmuh loh laiin ka lo ban zauh zauh reng a, min hau lem lo bawk a, ka ei tura kheh ni hmiang ka ti mai. Dar engzat nge? ka ti hluai a, a tlai tawh viauin ka ring. Dar riat a la ri lo, hmanhmawh suh ka thlah dawn che nia, a tih chuan ka ngawi ran a, kan awm dan hi a inthen pawh kan ang lo. A duh tawk a kheh tawh niang a tho kang uai a, a thingsimim kheh sa chu pakhat te tein hmun hnih a chep a, a rilru in a chhiar pah em mawni? Lo ban leh ka tum lai chuan ka kut a rawn hnawl kiang vut a, min ti hamhaih lek lek zawk. A chhiar zo tep tawh tihah ka kheh nih vangin pathumin ka chang tam ang a rawn ti mauh mai. Ka lo nui huk a, ka kheh laiin i lo ei ru teuh leh nghal a ti leh zel a, a tih dan chu a naupang chhia ka ti tak tak a ni. Thingsemim chu iptepuiah khung lehin ak ta mai lo chuan min rawn awrh tir a, Ka bazar ipte nih kha lo dah theihnghilh lo la a ti liam puat a. Ka hma a pen vut lai chuan ka thil ah chu ka bih vung vung ringawt a, min pe dawn tihna nih hmel e. Pangpar hnim! A rawn leh hawi rang khawp mai. Hming hnai sai lo lutuk khan min ko fo lo teh! A rawn ti deuh hluk a. Ka lawm e aw! Ka tih takah chuan a dar a chhin ak a, a kiai suk bawk. Chutah a lam pan chuan ka pen phei vut a, engmah pawh sawi hmain a hmui sirah chuan ka han fawp chawt a. Tum ai chuan a lo am leh reuh sia, keimah zawk ka indang chawt chawt a ni ber. Ka kawngah nghet deuh avuanin min chawi kang nawlh a, duhthawh zeta min fawh takah chuan ka hnar duh ta bik lo. Inthen chu khawi lam rilru a lang leh tawh meuh lo. I hmanhmawh em? a tih chuan engati nge keiin ka lo ti he haw a. A mitmeng atang chuan a zawhna awmzia chu ka chiang viau lawih a, thil tih chi ni lo. Nutei ten lo haw tep tawh ang, ka ti hap a, a pawi ti hmel nur nang chuan ka nui a ti za viau bawk. Enteh, inthen ka duh, ka sawi lai mekin min rawn fawp a, keiman ka duh lo, a ti hmuk mai a, a chiang khel khul viau a ni. Ka sawi tum zawk chu inthen ka duh ka tih chhan kha nia, ka ti tha leh a, zawhna mitmengin min en tawh. Intihhlum ka tum miah lo a nia, i hlauthawng nia ka hriat vangin ka uang a nih kha. Ka lungawi lo ringawt a, khatiang lam zawng kha chuan ka tum miah lo, ka tum ngai lo bawk ang. Ka tih chuan thaw huai hmel pu ah min lo en ka rin laiin a hmelah chuan danglam vak a awm lo. Mahse, a thu tak hmel hle thung. Ka lungawi loh chhan kha chu i hriat kha, ka ti leh hap a, ka hria lawm, ka dem lo che nia. A tih chuan chhan mai dan tur ka hre lo. I ngaih ang kha engmah awm lo. Tha famkim chu ka ni lo, mi rinawm lo pawh ka ni chuang lo. A hma kha chuan hmeichhia ka kawp thin a, i hriat kha nang pawn. Ka zep lo. Midang pawn an hria. A tawng chu bah deuh niai a, insawifiah a tum ve ni ngei tur a ni. Aa, ka bum lo che nia, a ti leh tawlh a, a dang a awk deuh em mawni? Tunah khan ka dang a awk tiraw? A tih chuan ka lo nui hak a, ani pawh nui ve tho. A chang hian ka dang awk thin a, ka zam miah si lo a, a ti niah niah a. A hmel chu pawisawi lo lutuk hmel a pu bawk a, a duhawm ka ti. Kan in lam panin kan inzui haw a, kan thlen fel hnu rei lo te ah nutei ten lo haw ve chauh a. Dawhkana ka thingsimim dar rawn hmuh chuan a phur hmel khawp mai. Naupang hovin an lo zuar a mi, engzat man nge? a ti sawk sawk a. Ka lei emaw ti nih hmel e. Ka neihna chu sawi chi ni hek lo. A tlawm reuh lutuk ka ti tha ve mai a. A ei tiam tiam chu enin ka nui leh pat pat thin. College kal tura ka chhuah dawnah chuan Nute-i bathroom ah lut hlauh a. Chutih lai chu chu in hmanhmawh deuhin ka kal chhuak a. Thenawmte in lam ka pan laiin Evis-a leh Henry an lo chhuak ve chiah a. Muangchanga a bike a hru leh phawt chu hmanhmawh ru deuhin ka lo nghak a. A bulah chuan dingin ka lo tur ve sek reng bawk. Hlauh ang ngeiin Nutei chu veranda a rawn chhuak a, kan lam a lo hawi vung vung bawk nen Evis-a chu ka din hlat thuai a. Henry-a rualin ka lo chhuk ang, tlan hmasa la kawnah min lo nghak ang che. Phun ser ser a ka tih lai chuan mipa pahnihte chu an bang bo dun hle a. Tlaiah lo kawi rawh aw! Nuteiin a lo tih lang lang takah chuan an hrethiam ve leh mai bawk. Tlan hmasa rawh, Henry-a'n a lo ti ve vat a. A va ho ang reng e! Ti niah niah chung chuan a tlan chhuak a, Nutei chu a la lut ta mai lo. Henry-a bike ah ka thu fel awr ang tih ah ar a lo chhuak a. Khawnge kan dawr dura kha awm, ka denim jacket ban a lo tan leh ringawt tawh hi. A rawn ti chhuak lung lung a, a kutah chuan kawr ban zai thlak ni awm tak hi rawn khai a, a thinrim hmel viau bawk. Baidai baw zawng a harh tih zawng zawng hi a nei a, a tih ngaihna tak pawh ka hre tawh lo. Thawmhnaw tha lah ka nei thei lo. Heti hian kan inbun hmiah hmiah zel mai. Nutei lam hawi chuan a ti leh hluk hluk a. Nuteiin a lo nuihpui bawk bawk takah chuan a thinrim lutuk ta bik lo niin ka hria. Dawr kawn kan thlen chuan min lo nghak ve ran a. Mi dawr kawtah mipa thenkhat ho nen thu in cigarette an lo zu khu luai luai a. A kawr hak kan en nak chuan a pa denim ni awm tak a zak thuina lai bura tan thlak hmuk tih hriat reng hi a lo ha a. A hnuaiah t-shirt a ha leh chung pawhin a thawl viau mai. A inhmeh vei phian leh nghal a, a pa tan erawh chan duaina chu ni chiang alawm. Patling hak ve tlakin chhuah sak hek lo le. Min hmuh rualin a zial zuk chu midang a pe a, Lo kal rawh le, tih pahin a helmet a khum a, a bike lama pan nul nul bawk. Ka chhuk lai chuan Henry-a chuan min lo en ve reng a, ka nuih var var laiin a nui ve duh hauh lo. Ka chungah lawm lohna a nei emaw tih mai tur a ni. Kan tlan chhuah dawn tep a, Henry-a chuan min rawn tlan khalh a, a tlan chak ang reng khawp mai. Evis-a pawn a en zui vung vung a, ni dangah Henry hi tlan chak ngai lo va, mi fimkhur leh zawi awi tak a nih thin vangin chutia tlan chak viau chu mak ka ti deuh a, lungawi lohna eng emaw chu a nei a nih ka ring. College kan thlen hnuin kan class neihna tur lam ve ve kan pan ding a, class room a ka va luh chuan Henry-a hmel ka hmu hauh lo. Siambui leh Erica bulah ka thu ve a, Erica chuan min lo be seuh seuh reng a, Siambui erawh assignment ziakin a buai khawp mai. I la submit bik lo tiraw, i ruala theh luh theih ka inbeisei a, Siambui chuan a ti mawlh mawlh a, Thei ang, aman naktukah lo submit rawh tia lawm, ka ti ve mai a. Chutiang a sawi lai ka van hre lo ve, nimin kha last date a ti zawkin ka hria. Eric-an a lo tih chuan, Nizanah sawi alawm, Ngaihtuah lem lovin ka lo ti liam puat a, Siambuiin min rawn en rang viau a ni. Phone-ah in inbe thin a mi? a ti ta khauh a. Bia tih a chiang reng, Eric-an a lo ti bawk. Be nang, ka tih lai mekin a lo len kha, Siambui bawk chuan a lo ti leh a, ka riat nawi hle ringawt. Sarbun a ni lova, Sar hminga zawk a lo kal vang chuan ka hamhaih lek lek a ni. Ka dawhkana assignment submit tur ka dah chu bag-ah ka khung tha leh thuai a. Ama period pangaiah zawk a lo kal dawn a nih ka ring. Mahse, rin loh deuhin Sarbuna period-ah pawh chuan Sar hminga bawk chu lo kal leh a. Kan assignment erawh a la ta tho a. A chhuah dawnah, nizanah in Sarbuna tlangval zu ruiin an lo sawi sa a. Damdawi inah lut a, naktuk class pawh keiman ka rawn la ang. A tih chuan kan hawi phawk hra hlawm a, ka awm a nuam lo nghal et et mai. In va kan ve dawn nia, theitui te ken sak ve ula, chhuah pah chuan a ti leh a. Sar hminga kal liam hnu chuan an sawi zui sap sap a. Kan hma chiah a kan CR thu chuan chanchin a lo hre tawh ni awm tak a ni. Dawhkan bawh uaiin an thil sawi chu ka ngaithla a. An sawi dan hmangah chuan veng chhaka leng a haw kawngah tlangval thenkhatin an lo ti ding a ni awm e. A bike an tai thluk sak a, kawr a tla lut a, a bike pawh chhe nual mai. A ban ru sawh pelh a, a hmai vel an hnekna pawh duk chur a. Na lutuk chu ni lo ang. Mahse, a hmai duk vel kha chu chhuahpui a hreh ve deuh a nih ka ring. Kan CR chuan a ti niah niah a. Chhungte heta nei bawk si lova, tunge awmpui a? Pakhatin a tih chuan, A inluahna nu in a awmpui a, pawisa thawh khawm ila tlaiah kan va kan dawn nia, kan tu va ka nei dawn si lo a. CR chuan a ti leh zel a, ka khawngaih reuh khawp mai. Tuten nge lo sawi sa ang le, mi pawi a sawi loh tehlul nen. Siambuiin a tih chuan chu zawhna chiah chu ka lo inzawt ve mek bawk. Kan in atanga a haw lam a nih hmel bawk si a, mi a ti buai dawn lo tih lah a chiang reng si. Thian ho an ni a tia, a tlan lai an um a, a tlan muan deuh hnuah pakhatin a rawn tai thlu a. Ka rin dan chuan an tlawh thlu nih ka ring mah zawk. Ani tlan tha hle hle lai lo tai thlu duh chuan eng emaw huatna riau a nei sa niang? CR bawk chuan a ti leh a. Vai a nih vangin an lo ngam ve hrim hrim a ni lo maw? Titu chu Eric-a a ni thung. Ka hre lo le, a ni ve thei tho. Mawl deuh deuh hi an tam em a ni. Mahse amah kha chuan min lo chang a ang a tia. Tunge tih hria ila chuan han piai sak hlak pawh chak awm khawp mai. A lo ti leh a, kan CR pawh chu a lawm lo hle tih a hriat theih a. Sarbuna nen innel tak an lo ni bawk nen a rilru tur chu ka lo hriatthiam pui viau a ni. Chawchhun ei hunah canteen lamah kan inzui phei a, senior semester ho erawh an lo la chhuak ve lo a nih ka ring. Siambawi chu a thianten an lo koh vangin a kalsawn zawk a. Chutih laiin Eric-a chuan min lo bek bawr sar sar a. Buna khan a ngaizawng che sia, i rilru lo na ngawt lo maw? a rawn ti reuh a, ka lo melh haw ringawt. Min ngaizawng hleinem, ka ti vat a. Kan hre vek alawm, Siambui pawh zawt rawh. Mahni ah Siambui bulah i chungchang te zawt a, bialpa i neih thu lo hrilh a nih kha, a ti leh zat a. Siambuiin ka bulah engmah sawi si lo chu ka hrethiam lo dawn dawn a ni. Kan lo zawt ange, ka tih chuan a bu nghat a. A hnu lawkah Siambui lo thu phei hnenah chuan, Sarbuna nen ka chungchangin lo sawi dun a mi? ka lo ti thawr a. E, ni dawn tak, mahni-ah Henry-a nen in chungchang min lo zawt a, an ni tawh lo ka lo ti nih kha, a duh hmel teh mai che nia aw, tlaiah pawh va kan ve la, a lo lawm viau ang chu. Nui pat pat chung hian a ti zui a, ka nui a za ve vak lo. Class a kan luh leh hma in dawrah thil lei turin kan kal a, gate kan thlen hma deuhva Lalchhuansanga te thian ho lo thu ka va hmuh chuan ka en vung vung a, min hnungchhawn zawnga thut vangin min hmu ve lem lo thung. Lalchhan chu a lo hawi chuan ban min rawn vai hlauh a, midang ho pawh chu an rawn hawi sap sap bawk a, Evis-a'n min rawn hui zauh mai. Lo va kal ru ka lo zui ang che u, tih leh Siambuite pahnih chu kalsan ka rual a, Evis-a te thutna ka va thlen chuan Saidingpuia'n ka thutna tur min lo kian vat a, an hmel ka han en nak chuan insualna ah an tel tih hai rual lovin an lo pilh pheng phung hlawm a, Lalchhan chu a khabe phei chu a duk ruih mai. Evis-a chu ka thlek vat a. Engmah hliam thar lam a nei ve awm pawhin ka hre lo. A nghawngah khan chhan chhuah a lo ti zauh a, a kawr nghawng ka keu sak chu a duh vak lo aniang a tawlhsawn deuh a, mahse ka keu hman tho. A koki ah chuan vuakna nge hnekna ni awm tak hi duk a awm a, nasa phei chu ni lo. Amah phei chuan eng he huh ah a ngai lo a ni ngei ang. Tute nge in insualpui leh tak a? Ka ti kha kha a, an khi tha ringawt a, a tu amah chuan min chhanpun tum hlawm lo. Nizanah in rui nawi lutuk, khatiang khan vawi khat mah awm tawh suh u, insualna ah te in la tel leh nghal a, nute i hriat chhuah zawk ka neih vangin ka tawng lai chu ka tawp chawt a, eng nge thil awmzia? Nizanah khan he mite ho hi insualna ah an tel. Chuan an tawng ka ngaihthlak lai khan Evisa khan hmeichhia vanga insual an nih angin a sawi bawk a nih kha. Tlangval zu rui, thian ho, bike nen. Awi le! Chawp leh chilhin ka thaw rawn sa pup pup a, an ni lo ang ti ngawt dawn ila ṭan chhan tur tingin ka lo hre thawi ve tlat bawk si. Sarbuna kan ina lo leng kha he mite ṭhian ho hian kawngah an lo chang tihna em ni le? Enge khatianga min enkual hruk hruk a, hetiang hliam te hi chu maw mipa chhinchhiahna a nih hi? Lalchhan chuan a lo ti hluk hluk a, kei chu ka awm nuam lo hle ringawt tawh. Lo kal teh tih leh Evisa chu pawh ka rual a. Khawngin kal dawn, midangin an lo tih pawh chuan chhang lovin ka put kal dawr dawr a ni ber. Building hnuaiah chhuk ila, a lo tih chuan chhang lovin gate pawn lamah ka put chhuak a, hmawngkung lianpui awmna bulah chuan pawt phei zelin zun in bulah kan indinchilh ta ran a, nuih za lek lek hmel a put laiin kei chu ka lo hah leh tet tet tawh. Sarbuna kha nangmahni sawi sak a mi? Ka ti nghal tawlh a, a mit ka ua lo san uk ringawt. Min chhang tha rawh! Ka ti vin hlar a. Sarbuna chu vaipa kha ni lawm ni? A awki ah chuan a ngaihnep hmel khawp mai. Nizan kan ina lo leng haw kha tlangval thenkhat thian ho bike neiin an lo chang a, a bike tlawh thluk sakin an sawi sa bawk. Ka ti ta sak sak a, nur nanga min en ringawt lovin anmahni an ni lo tih min hrilh sela ka ti takzet a ni. Tlangval hovin an piai liam liam a nih dawn chu, vai velh te chu thil thleng ngai lo pawh ni hleinem. A lo ti sam et mai, hahthlak hian a. Lalchhuansang, damdawi inah awm a nia aw, ka ti leh fak a. A ngai pawimawh lo fahran lutuk chu ka ngei zawng tak a ni. Hum, Mizo pa in piai hlek kan tih hi chu a tih tham fe zel a nia, tih pahin a lo nui huk a nih chu, ka awih thei lo zawk. Enga ti nge in sawi sak? Ka ti vin ta that a, ka tawng ring em em mai bawk. Ele, min puh ringawt alaw? A ti heu mai. Nangmahni in ni lo tiraw? Ka ti leh hluai a, an nih loh hram ka beisei. An nih vaih chuan a pawi dawn lutuk. Vai velh mai mai te chu tuai ho ti awm tawk a nih chu, a ti nghut a. Ka puh ringawt chu a lawm mang ta vak lo aniang, a tum lian viau tawh. Kan in atanga haw lam ania, nangmahni in nih ka hlauthawng alawm, in nih loh chuan ka thaw huai mai, tiin ka awm dawm chuan thawk ka la vang vang a, ka hahdam sawt pawhin ka hre chuang lo. Tlaiah Bete te inah kawi lawk ila, a lo tih chuan, Ka hman lovang, Sarbuna kan va kan lawk dawn a, ka ti sam mai a. Het! a lo tih hluk vang chuan kan inmelh no vak lo. Kan class hovin kan va kan dawn alawm, ka tih pawh chuan a hmui a la pet sawi nang nang tho. Ner ner suh, kan ina leng haw lam a ni leh nghal a, ka va lan ve ngai alawm, i ngaih ang kha engmah awm lo. Ka ti kha kha a, a la tum zui. I thik a mi a, in la rilru zau hle si, ka ti leh hlak a. Damdawi ina ka awm ve hunah min rawn kan ve ang che, tih pahin min kal pel hmak a nih chu. A va han naupang chhia tak. Gate bulah chuan min lo nghak leh lawi a, damdawi inah chuan ka hruai ang che, a lo tih chuan ka chhang tawh lem lo. A thiante bul kan thlen leh chuan Zorema'n min lo phone a, thla tharah an lo chhuak dawn a nih chu. Phur fe in chhan chhuah an a lo ti a, Zobuai leh Tluangzeli an lo thleng ve zat bawk a, an phul ve hlut mai. Siampuite lo let leh hnua kal mai ka tum chu Evis-a'n ka ban a rawn vuan a, Tlaiah ka lo nghak ang che, a tih leh zet hnuah ka kalsan a. Class a kan luh leh hnu chuan Sarbuna chungchang bawk chun lo sawi leh a, pawisa te thawh khawmin kal tur an inzawt kual a, ka kal ve theih tur thu ka lo sawi thuai bawk a, Siampui erawh a tum ve lem lo aniang. A ni tum loh chuan Erica pawh kal lo tur chiang sa ah ka ngai. Tlai banah Evis-a chu ka nghak ren rawn a, an lo chhuak har zek a, dar thum leh chanve pelh hret an lo chhuak ta hram a. Bete a te inah kan kawi anga, i nutei dawrah mi ka dah dawn che, a ti phawr phawr a, a lo theihnghilh leh hman emaw ni. Damdawi inah ka tih hlak takah chuan a then tha a, Vaipa kan va kan lawk ange, tiin a thiante bulah chuan a sawi kher a. Ho an han tih hmel hlawm khawp leh nghal a, an professor a nih lam zuk han hre duh hauh lo chuan. Damdawi in kan pan lai chuan ka bag a ka phone ah lai chu a lo ri sek reng a, ka en chuan Rammuani ni a, ka chhang lo kher ang chu. Kan va thlen rualin CR leh midang ho lo chhuak tur chiah chu kan va hmu a, I va tlai ve, kan haw tawh dawn asin, CR chuan a lo ti thuai a. Kan han lut ve zawk ang, tiin kan luhsan a. Sarbuna awmna kan thlen chuan nu pakhat hian a lo awmpui a, min lo be siam siam a. Sarbuna pawh a lo thu chhuak ve peih a, a mit leh hmui bawr vel a vung lek luk a, a ban an lo cher sak bawk a. Na dang em em chu nei lo a nih hmel e. Vawiinah kan chhuak thei nghal dawn a, doctor lo kal hun kan nghak mek a, a lo ti ve vat a. Ka hnunga ding Evisa chu melh leh zauh then. Evisa erawhin a en ve lem lo a, hnung lampanga midang awm chu thlek daih a. Ka va hawi lai chuan ka hmuh hnu ang deuh tlangval pakhat hi ka va hmu a, damlo a awmpui ve niin ka hria. Kan chhuah leh hnua tunge nih ka zawh chuan Zonunmawia tih zungin min chhang a. Ani, a awmpui pa kha ka ti leh zel a, a u nih kha Lalzidinga a ti leh thawr bawk a, tunge Lalzidinga pawh ka hre lo. Zonunmawia chu hmana mi kha ni em? Ka ti he haw a, a bu ta nghat mai. Lalzidinga nen khan in lo insual chu ni em lo maw? Zawt em em lovin ka ti liam puat a, a ngawi ta tlat a, an insual tihna. A hnungah chuan ka beng nghal zawt a, ka ngei tak tak a ni, insual reng mai. Nutei sawi ang tak takin hetiang chuan mi pawi a khawih hun a la awm em em ang. Insualna ah tel tawh suh ang che, zui in ngai lova, rui lo hai lovin mi i sual a nih chuan misual tawp khawk i ni tihna a nia. Zu in si lo a, ruih i neih chuan enge i ruih? Damdawi i ti em? Ka ti mawlh mawlh a, min chhang duh miah lo. A bike dahna kan thlen hnu chuan lawn duh mai lovin ka ding ran a. Damdawi ka ti lo, ka insual tawh lovang, lo chuang rawh, tih leh ka ban a rawn paw rual a, ka la lungawi zo meuh lo. Nang pawh thil pakhat ti ve ang che, a rawn tih chuan tum burin ka en chho a. I thianpa vawiin a i kalpui kha a bul hnaiah awm tawh suh, a ti mauh mai a. Tu chungchang nge maw sawi le? Henry-a maw? ka tih laiin Eric-a kha a ti khauh a, a bike ah lawn zui thuai bawk. Tinge Eric-a chu kan tlan chhuah hnuah ka ti leh hram a, ka mit a ti kham a ni mai tih zungin min chhang. I mit ti kham zawngin engtin nge awm? ka ti leh a, Eric-a chungchang a sawi teh daih chu mak ka ti deuh a, chuvanga dil chhut viau pawh ka ni. Nizana insar balloon a sawi satu kha amah kha a nih kha. A rawn tih chuan ka phawk hle ringawt tawh. Tak tak a ni em? Engtin nge i hriat? Ka ti hlut a. A ngawi zui vung vung chu ka thinin a tuar lo tep tih ah ka hria, ka chik ngai lo che emaw i ti mai mai nih kha, i hnungah ka awm reng thin alawm. A ti bauh a. Ka thil zawh lai leh a mi chhan dan chu a inzawmna ka hre ta hauh lo. Ka hriatthiam theih turin sawi teh, tiin a darah ka va beng salh a. Sarbuna khawihtu a Erica puh ngawt dan chu ka hre duh. Nizanah khan ka kal hmain ka hmu tawh, ka haw lamah ka hmu leh bawk. Vawiinah a bike a lo keng em? A ken ka ring lo. Vaipa bike a sutna ah khan a ti hmelhem ve deuh aniang. A ti sap sap a. Vawiinah Eric-a'n a bike a lo keng lo tak tak. Siambui scooty in an inphur a nih kha. Mahse, an sawi sa lai i hmu bawk si lo a, ka ti leh hap a. In sar balloon-a kha keimahna lawm damdawi inah dah. Amah vanga hetiang thil hrilh che ka ni lo aw. Kha Eric-a khan engvanga ti nge nih zawk ania ka buaina zawk chu. A ti fak fak a, ka va thlek dak dak lai chuan a enthla thin che tih pawh i hre miah na nge? A lo ti hluk a, enthla a, he pa thil sawi hi a awmzia ka hrethiam lo tak zet a ni. Nizanah khan nangmah vanga insual kan ni tih pawh i hre leh chuang miah lo a, tiin a nui deuh suk a, min ti bang bo leh zual. Zidinga leh Erica chu thian an nia, Zidinga leh kei chu ui leh kel thlun pawlh ang vel kan ni. A nau kan sawi sak hrep tawh kha. Erica khan a ngaizawng che tih chu i hriat hnu ni bawk. A ti leh takah chuan ka hrethiam ta kuar kuar a, rin loh lamah sarbuna tawh sual tawh chu keimah vang a lo ni daih a. Kei lah chuan themte pawhin ka hre ve hauh lo lehnghal. I buaithlak thei e mai, tunah pawh keimah ni lovin balloon a zawk i ngaihtuah ni maw? A rawn tih chuan ka inthiam lo ang reng. Teuh lo, ka ti zawi sep a, ka rilru buai nuai a, ka ngaihtuahna te chu a tawi turin ka hria. I nutei dawr kawtah ka dah ang che, a ti leh takah chuan khawiah nge i kal dawn? ka lo ti vat a, nizana kan thil tih zawh loh tih tur kan nei. Tih zawngin min chhang a, a thil sawi awmzia chu ka hre chiang viau a ni. Eric-a hmuh an tum. Hetiang thil hi ti tawh lo teh u, ngen ngawlh zetin ka ti a, ka hlauthawng thin a ni. Eric-a phei chu thian tha anga ka kawm a ni a, ka la ring chhe hlei thei meuh lo. I tan vek alawm, kan vo zam lo a nih chuan i tan a tha lo ang, a ti sam mai a, a tih ngaihna tak pawh ka hre tawh lo. Ka hriat miah lovin buaina hian min lo hual vel reng nge ni a, ka hriat miah lovin venhimna ka lo dawng reng zawk. Ka hma lama kawng eng chauh ka thlir vangin ka hnung lama thim awm hi ka lo theihnghilh zawk em ni? A tua te pawh hian min thawng dawt dawt reng mai nih hi. Nutei dawr thlen hmain ka chhuk a, ka aa deuh chhulh mai hian ka hria. I va chau awm ve, vawiin chu ka inhralh thei lo emai kan haw hma dawn nia. Nute in a lo ti sawk sawk a, min biakna pawh ka chhang mumal meuh lo. In kan thlen chhoh chuan dar ngal a ri lo deuh a, Evis-a chu biak ka tum zuau zuau a, ka thulh leh thin. Eric-a thil tih chu Siambuina hriatpui angem tih chu zawhna lian tak a ni. Vawiin lam ngaihtuah erawh chuan a hre ve awm pawhin a lang si lo. Ngawi teh, Siambui khan engtin nge Sarbuna lo leng tih kha rin chat theih. Hmanhmawh deuhin Siambui ka call a, phone chu ring rei khawp mai. Vawi hnihna ah a rawn la thei hram a, Eric a thil tih kha i hria tiraw? Ka ti nghal thawr a, Enge tih a? A lo tih chuan sa lo zetin ka nui a, I hriat reng kha, Sarbunah a lo leng tih pawh i hriat kha, ka ti leh zat a. Kha te chu Eric-a'n min hrilh alawm, Sarbuna'n Eric-a lenpuia sawm a, Eric-a'n a kalpui peih lo a nih kha, a lo ti sap sap a. Siambawi hian engzat chiah nge maw hriatpui ang le? Eric-a'n i bulah engtin nge min sawi? Ka ti leh ta zel a, a riat nawi khawp mai. Siambawih, nizanah Eric-a'n Sarbuna sawi sa a, tha deuha thil min hrilh loh chuan i tel ve thu ka sawi dawn a nia. Ka ti ta fak a, a hlauthawng ta deuh aniang min chhang tha duh tak khawp mai. Sarbuna'n a ngaihzawn thu che hi ka hrilh a, ka hrilh ni chuan a thinrim lutuk. I be tha thei bawk sia, a thik alawm. Evis-a nen in inngaizawng tih hriat khan Evis-a hi ngaithei lo bawk a. Chu bak chu thil dang engmah ka hriatpui lo. Pawi a khawih tih pawh ka lo hre hleinem, a ti deuh luam a. Thinrim luatah ka thinte chu thip hlur mai hian ka hria. A thiante kawiin Evis-a pawh lo khawih an tum a, a ni lo inveng thei hlauh zawk a. Sarbuna leh zel an lo khawih chu sawi zo thei lovin ka inhum ruh teuh a. Chutih laiin Evis-a chu ngam lovang, midang a sawm a nih loh chuan a hma pawn Evis-an a khawih tawh a, thungrul a duh thu chu a sawi zauh tawh, a rawn ti ve leh a. Evis-a ka dang tlat lo kha ka inchhir ta vak lo. Tunah kher kher hi chuan a zal raihna tur khawpin zirtirna pe sela ka ti hle tawh zawk. Zanriah eikham hnu pawhin Evis-a chuan min la rawn be lo a, Henry hnena chanchin zawh mai tur nge maw ni? Vawiin lah khan ka hmu zui ta miah si lo a, Henry-a tak pawh chuan ka rilru ti buai a ni. Ka mut dawn tepah phone call ka dawng a, Evis-a nih beiseia rang fe a ka en chuan Delhi a awm mek ka ni te te i. Ka pa farnu neih chhun zawk a lo ni. Bawihi, i mu tawh em? Ka lak rualin a rawn ti thuai a. Mu lo e, mut ka lo tum chiah a, ka tih laiin, I pa nen in be tawh em? A lo ti leh zat a. Thil tha lo thleng ang maiin a aw ah chuan hlauhthawnna a awm tlatin ka hria. Be lo, eng nge ni ta? Ka ti leh thuai a. In pa fa hian ka rilru in ti hah khawp mai. Thingtlangah i awm tih te pawh ka lo hre reng reng lo a, i pa pawh ka han hau ringawt dawn a, ka lainat ve tho bawk si a. Min ti hawi hai leh lutuk alawm, a ti hlak hlak a. Ka ni hi a buai thin em vang leh kan inhmuh lohna a rei thawkhat tawh em vangin kan inbe khat thei hle a. Eng emaw chang zeuha kan inbia tih loh chu chanchin pawh kan inhrilh mang meuh lo. I pa nupui khan in a chhuahsan a, i pa khawharin vawiinah min lo bia a. Kha, i bulah pawh sawi ngam lo a nih kha. Keiman khan lo bia angi ka tia, amah pawh be tur che in ka ti a, a lo biak che ka ring tawh zawk mawle. A tih chuan min ti hamhaih ang reng hle a. Chuvang em maw ni dawn le, vawiina Rammuani call ka dawn chhan kha. A va zia lo ve, ka pa chuan eng nge lo sawi a, a rilru na viau a mi? Ka ti hap a, amah tih a awm tur chu ka khawngaih ru ve khawp mai. Ka thin a tih rim rualin ka pa hi chu ka haw hlei thei ngai lo chu a ni. Ka pa ni miau a. A rilru te chu na ve ang chu, i lakah ber a inthlahrung a, a lo biak hunah che pawh tha deuhin lo chhawn la, i haw thla leh vat dawn nia. A tih leh chuan chhan mai ngaihna ka hre lo. Haw thlak kher chu a ngai dawn em maw ni le? Ka lo be dawn nia. Mahse, class ka laklawh ve a, haw kher te chu ka thei nang, ka ti niah niah a. Ka haw te chuan ka zirlai a sukuk zo vek dawn tih chu chiang sa ni. E, i haw ngei ngei a ngai, mahni chawa pa te awm tir tur a ni ngai lo. Zan khat mitchhin pawh tawh palh thei a ni a, mahni teh a khawsak chu fel lo alawm. Rei rial lovin haw thuai rawh, i pa khan a ko ngam lo che a, chuvang a nia ka lo biak che. A ti leh dap dap a. Ka ni chuan sawi dik lo a nei lo, ka pa chu ka ngaihtuah lutuk tlat. Mahse, ka zirlai te Evis-a pawh engtin nge ni ang? Mahse, he thu hi ka hua a ni. Ka zirlai hi laklawh e, ka haw thla zawk anga numa tluangi chu koh ka rawt mai dawn nge ni? Ka tih vang vang laiin a tih chi teuh lo lutuk. Ka ni chuan a lo ti hlar a, min ti dang dawn dawn alawm le. Engati maw? Ka ti leh hluai a, koh sak ila kan buaina fel maiin ka ring tlat a ni. A chi in a chi loh reng reng. I nuhrawn khan i rochan tur i pa hnenah a fanu hminga dah then tura a dil vangin a lawm an inthen. A rawn tih takah chuan sawi tur reng reng ka hre tawh lo. Chu kher kher chu ka beisei loh tawp thil a ni.